Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Hriselna that tak neia hun hlimawm tak hmang turin duhsakna ka hlan hmasa cheu a. Tichuan, Vietnam hnam mawl zingah Mau Cross tih chu a tawpna kan lo thleng ve leh ta reng mai a. Tun tumah hian bung sawmpangana atangin A tawpna bung 70 na thlengin kan ngaithla dawn a ni. He lehkhabu Mizo tawnga letlingtu hi Lalzuia a ni a, a copyright neitu Synod Literature and Publication Board ten chhiar min phalsak avangin an chungah ka lawm em em a ni. Awle tunah chuan Vietnam hnam mawl zingah Mau Cross tih thu bung 15 na atangin i lo ngaithla ang u. Bung 15 na, Hetiang reng renga ruah sur nasa hi Thatch try mite tan chuan chu zana hlauhawm chu a la reh fel thei lo. Rawn chhunzawmtu a awm leh ta. Chawlhni zingah chuan mi panga ralthuam keng hi Karate veng Simjong ah chuan an lo lut a, khaw dang beih leh kha an tana hun ta a ni ang. Damur venga an tih ang bawk khan venglai lamah chuan mipui chu an khalh khawm leh a. A changin an han vau vak a, a chang leh an han fak ang reng bawk a. Viet Cong ho chu zawm ve turin thiam chi tin rengin an bei a ni ber e. Kawrdum ha zinga pakhat chuan, Ti rawh u, Ngawah sawn i kal ang u, kan hruaitu a awm. Anin a lo zirtir ang che u, a han ti a. A dang pawh chuan chuti lam bawk chu sawiin an han pui ve a, mahse tuman an chhang duh ta lo. Kan indona ah hian min puih chuan in lo te, in ran vulh te in enkawl zui thei ang a, in in te pawh in luah reng thei ang, a han ti leh a, anni ho chu an la ngawi ta thup mai. Ramhnuai mi ho chuan chutia an puih duh loh chuan silai a tin reng chungin an khalh bo vek ang, an han ti leh a. Simjong ho te chu an la zam chuang ta hauh lo mai. Hlauhna chhe te pawh an nei lo emaw tih tur an ni. Engvanga heti khawpa huai nge an nih? Tih chuan an hotupa kar avang pawh a ni thei ang. Ani hi chuan a chhang huai ngam em a, helho thusawi zinga thenkhat chu kara chuan a han chhang a. Kan chak in ti a, mahse kan Pathian chu he leia mite ai chuan a chak zawk daih a tih khum mai a. Kara huaina chhan pawh hi a eng hmuh vang kha a ni. Khatia zan thim chhah bur zinga Eng lo lang ta kha Pathian venna lo thleng turah a ngai tlat a ni. Kara chuan a khuaah chuan engkim a fel vek a ring tlat a ni. Chu eng avang chuan a huai a, a huaisenna hi ramhnuai mite huaisenna aiin a ropui zawk bawk. Heng ramhnuai mi ho hian Kara mite hi duh duh a va hruai kawi theih mai turah an han ngai rawk a, a lo ni ta awzawng si lova. Kan lo kal leh ang, kan hotupa kan rawn pun tawh ang. Chutih hunah chuan Van Pathian chuan a veng him thei lo tawp che u tih kan rawn entir ang che u, an ti a. Zawng lei chu an kan phei a, tumah tibuai chuang lo chuan an liam bo ta a. Hei chiah hi Damurah pawh khan an thu hnutchhiah kha a ni reng a, an liam ta bawk a, kara pawh a thaw ta huai mai. A mite lah pakhat mah an ti na si lo. Engkim a kal tluang zel rih a, veng tinah chuan thil awm dan chu a thim hle. Chawlhni chuan ramhnuai mite chuan Darom veng chu an bei ta ngei reng a. Hmun hrana an tih ang bawk chu a ni. Mite chu an khalh khawm a, an thlem vel bawk a. Mahse, he khuaah hi chuan thil danglam deuh pakhat a awm. Silaia tin reng chungin rawk lai ho chu sawrkar in bik chu an pawh chhiah tir tlat mai. Hemi bak hi chu eng dang mah an ti lova, tumah an ti na lo bawk. An tum dan te hi chu a chiang sa in a lang. A tir chuan han rik rap phawt a. A dawtah mite hruai bo vek, chutah kir leh a an in leh lo rawk tak vak hi a ni. Chawlhni tlai chuan thuthlung pakhat rinawm deuh mai hi a lo awm ta a, sawrkar sipai leh Viet Cong ho chu na men lovin tuipui panna kawngah an inbei tih hriat a ni a. He inbeihna tawp hnu hian Viet Cong hote chuan he kawngah hian mau feite leh bomb te an phum khat tlat a hriat a ni bawk a, anmahni ngei pawh an kal tlang thei ta bik lo a ni. Chu chawlhni tlai chuan upa pakhat hian Kara hnenah Damur khawdai fema thlan thar a hmuh thu a va hrilh a, Gaia leh Sienga an phum a ni ngei ang, lungngai hmel tak hian a han ti a. Pa pakhat a lo kal leh a, an tihhlum lai chiah chu a hmu lo va, mahse a nu hnen atang chuan he thu hi a hria a. A nu chu zing takah hnim hnah la turin a va kal a, an tihhlumna kiang maiah chuan a lo va awm hi a lo ni a. Chu nu chuan Gaia chu hreipuiin an chek a, chutah pahnih hian chemtein Gaia leh Sienga chu an vithlum ta a ni, a ti a. A hnu rei vak lovah chuan Viet Cong ho chuan chu phai ruam chu an chhuahsan ta a. Mahse, a chenga te tan chuan awm a nuam chuang lo. Enge lo thleng leh ang tih ngaihtuah reng mai hi a ni si a. Khawi lamah nge an kal tak a, engtia hla ah nge an awm a, engtikah nge an lo lan leh ang tih chu hriat a har si. Kara chuan enthlatu a siam ve ta a, anmahni bei tur ni lovin an lo kal nge kal lo tih te lo va enthli thlai tur leh enge an tum zel dan tih te lo hre tur chauhin a ni. Tin, a theih chuan Damur mite an hruai bo tak kha enge an chanchin ni ta zel tih te pawh hre turin a ti a. Chung enthlatute chu an lo kir leh a, ramhnuai mi ho hnu hma an hmuh tawh rih loh thu an rawn hrilh a, tin, Damur mite pawh kha tlangram lamah an hruai chho ta zel a nih an rin thu an hrilh bawk a. Kara chuan, Ni khat te chu han chawl hahdam ta che u, in hna hi kan za atana tangkai a ni a, englai pawh hian kan inrin reng hi a tul si a, a ti a. Hei bakah hian Kara chuan Samfai chinah chuan chutiang deuh bawka thil lo enfiah tur a dah bawk a. Mahse, thawm a reh rei ta deuh va, an rilru pawh a muang leh tan ta. Tlai khat chu Viet Cong ho thawm engmah a awm ta lo. Hetih chhung hian Pathian zuitute chuan ṭan lahin an vela ring lo mi lo pem thla ve te hnenah khan rawng an bawl leh thei ta a. Heng mite pawh hian an biak dan hlui ang a. Hlauhna leh thlarau hlauhna te leh Hmelma hlauhna te an lo nei lo ta tial tial a, Van Pathian rinna lamah chuan an lo pen lut tan ta a. Hetih lai hi kum sangkhat zakua sawmruk November thla a ni a, Christmas inpuahchah nan Pastor te chuan naupangte leh tleirawl rual te chu Christmas hla te an zirtir tan a, an vela ring lo mite hnena Krista pian chanchin han puan zar nan a tha dawn si a. Nu ho pawhin an thingphurhna an ti hlangam sawt ta hle. Pa ho pawh lovah tih an feh a, an lo that zia te chu an va hmu a, an buh te pawh a lo tha kher mai nghe nghe a. Chutiang chuan an han hlim hlai lawk hle hman a, mahse tuman chutianga an awm reng theih chu ring an awm lo. Thutkhawmna apiangah hian khawnge ramhnuai mite kha an awm tak tih te, engtikah nge an lo lan leh ang tih te hi zawhna chu a ni cham chi tho mai. Mahse hetia an rilru nawm lohna pawh hi hmanlaia ramhuai an biak laia an hlauhna ang em em kha chu a ni ta lo, hahdam takin an tuar thei tawh a ni. Zan inkhawmna a hla te an sak a, an tawngtai ho va, an pastor te thusawi an ngaihthlak te pawhin an rilru ril takah chuan muanna an nei tlat mai, hei hian zai te pawh a ti chak thin. Hemi kum hi chuan a fur hma riau mai a, buhseng hun hmain ruahtui a tla hman ta tlat mai. Inrinlawkna hman pawh awm hauh lovin na men lovin a sur ta chiam chiam mai a. Kum hmasa lama a sur dan nen a inang lo lutuk a, a la hun loh bakah a tla tam em em bawk a ni. Bang duh hek lo. Enthlatute tih chauh loh chu inah an tawm vek mai a ni. A va rap thlak ve mawle, tuifinriat lam atangin thlipui leh ruahpui a lo thawk ta hial em ni tih tur a ni, thli erawh a na vak lova, englai pawh mai tih theih hian a tla tlawr tlawr mai a ni. Ruah nasa lutuk avang chuan bepui lam chi te chu an rah tha thei lova, ka ramang ang chuan Jeanne-i bawm chu a la lawk a, huh leh huh tiin iskut zanriah hmeh tur chu va lak a tum a, a chhuak lui ta a. Ruah chuan a nan zawr thuai mai a, iskut pawh chu a lo thei ta lo. Kir leh hmain lui chu a lian nasa tawh em? Enge a an tih en a duh a, a bula tlang dungah chuan a va dak a, tui so bulh bulh te chu a zuk hmu thei a, a chim sang tan hle tawh mai a, a sur zel chuan a tuk zingah an zawng leihlawn chhuat chu a chim phak tawh ngei ang tih a ring nghal a. Ka pian a hnu lamah hetiang ruah sur nasa pawh hi ka la hmu ngai lo ve. A ti sap sap a, kir leh a han tum chiah lai chuan mi pakhat hmanhmawh deuh maia leilawn lam atanga lo tlan phei hi a va hmu ta a. A han en chiang a, enthlatute zinga mi ngei kha a ni tih a hre nghal a. Ni rei tak chhung inah pawh awm tawh lova lo duty reng mai kha a ni. A lo hnaih deuh hnu chuan a hmel atang chuan thulawm awm lo tak a rawn thlen dawn tih a hriat theih nghal a. Unaupa, tun mai khan ramhnuai mi pahnih ka tawk a han ti phawt a. Naktukah an lo kal dawn a han ti leh a, a hah a a khuh bawrh bawrh bawk a. Kara chuan a hruai haw ta a, an kawr huh te chu an thlak a, kawmawlin an intuam lum a, meilum an ai dun ta a. Gianni pawh chuan an mamawh tur hriain thingpui sa ver vawr a han lum sak a, an inlum ta a. Kara chuan a fate ho chu pindan danga lehkha zir turin a tir bo hlawm a. Chu tleirawl lam chu hawiin Kara chuan. Zawi deuh hian a thil hmuh leh hriat te chu sawi turin a han ti a. Chu tleirawl chu a lo kun phei te te a, Ka mi hmuh pahnihte chu nangma chipui chil hnam an ni a, mahse kan la hriat ngai loh khua a mi an ni. Anni pawhin min hre lo va, ka zawh apiang min chhang mai bawk a, a han ti a. Kara chuan, Chu, naktukah hetah an lo kal ngei dawn maw? a ti a. Ani chuan, Chapo takin tam tak an lo kal dawn tiin min hrilh, a han ti ve leh a. Kara chuan, Enge an lo kal chhan ber tur chu? a han tih chuan tlem a han ngawi hlek a, chutah an tawngkam chiah ka han hrilh ang che, arpa lian deuh deuh, khuang ring deuh deuh te lu saw va tan sak phawt ila an ti. Chu tawngkam chiah chu ka mi hmuh pahnihte thusawi chu a ni a han ti ta a, Kara chuan chu mite thusawi awmzia chu a lo hrethiam mai a. Ar palian tih chuan hruaitute a kawk a, amah, Dawia leh Pastor dangte an ni ngei mai. Khuang tih pawh hian thuhril leh zirtir hi a kawk leh a, hmanlaia lo neitu thuchang pakhat arpa te tihlum hmasa vek la, a puinawi chu a ruk bo a awl tih kha heng ramhnuai mite pawh hian an ching a lo ni. Kara te, Dawia te, Sienga leh Joava te that ila, a dang zawng chu Damur mi hruaitu nei loh te ang khan duh duhna ah hruai mai ila a ni mai an ti a ang hle. Kara chu a inthlak ta a, tleirawl erawh kha chu a hah deuh a niang, thingphel khum lian puiah chuan a mu a, Jeanne pawh chu tap chhakah chuan a lo thu chho ve a, a pasal chu thingpui no khat dang a han siam leh a, An lo kal ngei dawn em? a han ti a, Kara chuan, An lo kal ngei dawn, Damura an tih ang chiah kha a niang, silai nen min rawn bei nghal ang, a ti a. Kan mite hi an hruai bo ve ang em? Jeanne a han tih chuan Kara chuan mei han chhawm that pah chuan, Damur mite kha chu hruaitu nei lo sa an ni a, tuna la awm te hi pastor te nei vek an la ni a, a han ti leh a. Jeanne chuan, Arpa lian te an that hmasa ang i ti si a, a ti a. Hetih lai hian an te ber chu a lo harh a, a tap ta a. Karan, Chu chu an tum dan chu a ni ngei a, a tih lai chuan, Jeanne chu naute pawm tur chuan a phei a, an naute lah chu a la sen hle si a. Mahse, eng kha kan hre reng tur a ni, Kara chuan a han ti zui a. Kara chu mei bulah chuan a thu a, a u Sava mawlh kha a ngaihtuah a, khawnge a kal thlen tawh ang tih te leh a la him zel em tih te chu a ngaihtuah a. Kha tleirawl sawi dan kha chuan ramhnuai mi hote chuan Kara leh Dawia kha arpa lian an ti a, Sava leh Kara an ti lo tlat. Engtizia nge Sava hming hi a rik loh? Enge a awmzia ni ta ang? Ramhnuaia a kal lai kha an lo man ta em ni? A hming sawi lan ber tur si an sawi lan hauh loh tih te a ngaihtuah a, a tiril ah a khur deuh a, ramhnuai miten ani kher hi chu hrem nasat an tum bik em a. Haronga lah chuan chhe chham meuhin thah chu a lo intiam kam tawh bawk si. Sawisak vak phawt a, a tawp a. Tihhlum tho kha an tih tum dan a ni a. Ramhnuai mi ho thil tih dan hi han thlir let leh ta ila, Damur mite an lak bo khan a huhovin a khaw pum kha an khalh bo vek a, tin Sava te, Gaia te leh Sienga te chungchangah chuan mimal pawh an bei fal hran pah leh tho va. An tum dan ni ta ber chu an hruaitu leh mipuite phek beih lam a kawk ta ber. Arpa lian te chu an khuang thin an ti maw? Kara chu pakhat chu a ni ngei mai. Jeanne chuan Kara rilru hria ni awm takin chuti chu engtin nge i awm dawn a han ti a. Engtin teh chiam a tih dan pawh ka nei lo. Kan mite nen hian kan sepui ruah tawrh chawt mai a ni ang chu ka ti mai a han ti a. Hmanah pawh khan ka u Sava ka hrilh tawh kha, kei chu Pathianin Tring mite zirtir tur hian min ti a nih kha, nang pawh i lo kal ve a, kha lungpui sangpui mai lawn chhuah rual loh kan lawn theih tak mai zia te kha. Kha mi tum pawha min puitu kha Pathian ngei alawm, Tring ho zinga rawngbâwl tura amahin min duh vang chiah a ni. Tring ho hi kan tlanbosan thei lo reng reng, an awm chhung chu kan awm ve anga, tun tum pawh Tring ho an chhuk a, He phaiah hian keini pawh kan chhuk thla ve leh a ni a. Pathianin midangte chu hnam dang zingah a tir a, keini hi zawng tring zingah zel kan awm ang a han ti zui leh a. Han kal bo pawh tum se kawng a kaw tawh lo, kalkawng lah chu mau fei tur hnawih leh nghalin a khat tlat tawh si. Tunah phei hi chuan ral lehlam maiah chuan ramhnuai mi ho ralthuam nen an inkulh rup bawk si. Tlangram lama han puh ruk dawn pawhin he leilawn paltlanga An inkulhna hmun atanga tlangram chu pan theih chauh a ni lehnghal. Kawng dang engmah kaw hek lo le. Tring hote nena sepui ruah tuar mai chu an tum ta a ni. Chumi zan chuan chhung inkhawmna neiin hla te an sa ho va, tin, Pathianin a mite chu a humhim ang tih rinna a neih thu te a fate chu a hrilh bawk a. Chumi zan chuan Thach Trai mite chu tui lo zet chuan an mu hlawm a. Khua a var hunah chuan thil eng emaw tak an chungah a lo thleng dawn tih lah chu an hre vek bawk a. Kara chu chumi zan chuan vawi hnih ngawt mai ruah sur nasa chuan a ti harh a, a han muhil leh nghal thei mai bawk a, a han harh leh a, thawm beng chheng zual engmah a hre lem lo va. A han ngaithla hnai deuh na a, ar khuang thla zap ri te leh a nupui fanau muhil hnar ri te mai lo chu hriat bel a nei lo. Tuilian inchhawk ri leh an hnar ri te chu an ri rual thap thap a, a hnu lawk chuan ri dur hi a han hria a, chutah thil tliak rum rum ri hi a han hre zui leh ta a, Kara chu a han thu chhuak a, naupang mu pawh chu ri chuan a ti harh a, an tap chel chul ta mai a, Gianne pawh chu a lo thu chhuak ve nghal a. Kara chu hul hliap lamah chuan a va phei a, thenawmte pawh chu an lo dak chhuak ve hlawm a. Chu ri ring deuh mai chu an bul tlang dung let liamah ngei chuan a ni tih a hriat nghal a, Leilawn kha a ni, Kara chuan a han ti a, Leilawn kha tui lianin a la ta, a han ti zui leh a, thenawmte pawh chuan, Leilawn, leilawn a la ta, tiin an in au chhawng phei zel a. Tui kha a lian ta em reng a ni. Kara chuan a rilru in mihring kut chhuak te hi chu a lo ning nel teh e, hei leilawn hmanrua te lah chu tuipui an thleng thla a ni ta mai si a, a ti a. A hnu darkar khatah khawvar dawn tepin ri dang a thlang lamah chuan an hre leh ta a, a rikna chu a hla deuh ta a, Jonglo kaia lei kha a la leh ta a ni tih chu an hre nghal vek a. Khua a han var chian chuan Kara chu a nui hawk a, a lawm tih entir nan a lu chu a bu nghat nghat a. Damur veng leh Damam inkara lui peng chu a han ngaihtuah chhuak a, chu lui pawh chu a lian nasa hle in a ring bawk a. He zawng leilawn, ramhnuai mi ho lo kal pheina tur tak mai hi tuilianin a la ta hmiah mai si a, tun maiah chuan tumah lo kal luh ngaihna a awm ta lo. Tuipui panna kawng ber lah chu maufei leh bawmpuak thei hlirin a khat tlat a. A sir tawn lah chirh dup hmun han kal tlangna rual loh a lo ni bawk nen, Thatch Trai mite chu khawi zawng mahin an che chhuak thei ta lo, han tlan chhuah ngaihna a awm ta hauh lo. Hmelma tan pawh anmahni va pawh ngaihna a awm ta bik bawk lo. Bung sawm parukna mipui thutlukna. Hemi zan hian an mu tlem hle hlawm mai a, zingah chuan tlang kham phei chu an va lawn chho va, leilawn chu a la ngei em tih an va chian duh a ni. Kara chuan en kher lo pawhin a la chiang tih a hria a, luikawm tawn tawn chu tuilian chuan a hrut thla a, a nu thla bulh bulh mai a. Thingbul leh hnawl te chu tuipui lam panin chak deuh hian an inkhak thla nawk nawk mai a, hei hian a tui luang chu a khauh hle dawn tih a entir. Kara chuan a bula lo ding ve hnenah chuan, Enteh, a la mam leng a nih hi, a ban pakhat tak ngial pawh a ding hleinem, a han ti a, an han thlir kual vel a. A hma pawh khan he leilawn hi lo chhiat vek ila, hmelma lakah kan him mai awm si a, a han ti leh a, mahse, Van Pathian a lo che ta a, ruahpui hmangin min chhiah sak ta a nih hi, a ti ta a. Kara chu a hote bulah chuan a titi vel a, mahse a han thlir hla deuh va, ralkhat hla deuhah chuan thil che eng emaw a va hmu ta a. A bula ding ve ban chu a vuan a, han en ve teh, sawlai saw, a han ti a. A sawi lai la la pawh chuan mihring che vel ngei hmel chu a lo lang ta a, luikam lam an rawn pan phei tan ta a ni. Tun hma lama lo kal ang kha an ni ta hauh lo, a tlem berah zahnih te chu an ni ngei ang, a ti a. Pakhat chuan, Silai pawh an keng hlawm, a han ti ve leh a. Kara chuan kah phakah an ding khawm a ni tih a hria a, rawn kap phei ta sela tam tak an thi ngei ang. Kara chuan tawlh liam thuai turin a hrilh ta hlawm a, ramhnuai mi ho chuan an rawn kap mai lem lo bawk a, fanghmir rual vak vel ang mai hian lui chu a kan theihna lai tur en vel chuan an insul nuk nuk mai a, lungpui lian deuh han per kai theihna mai tur te, thingluang seipui han man beh theih tur te leh daidul lai deuh dai kai theihna tur te chu an zawng a ni ber a, an hmu zo ngang si lo va, ngaw lamah bawk chuan an lut bo leh ta rih a. Kara chuan an thil tum chu tihhlawhtlin an tum ruh hle mai a ti rilru a, a thlir zui zel a, pakhat mah an lang ta lo. Arpa lian zual khuang ring deuh deuh te tihhlum hmasak chu an tum ngei kha. Thil hi an duh ang anga thleng tura an ruat rawk a, a ni thei bik lem lo a nih hi. Tun mai atan chuan kan him rih e, a han ti leh a. Khami ni kha chuan tuma han kan chi hi a ni lo, mahse a tuk lamah chuan a lo kam zel si ang. In lamah chuan a haw ta a, Jian-i chu lui chim san zia a han hrilh meuh chuan meter chanve zetin a lo hniam hman tawh a. Chumi ni tlai lamah chuan Sim Jong biak in hnung lamah chuan pa ho tlem an inhawr khawm a, an phun ru sar sar hlawm a. Zan a lo thlen chuan pahnih thum lek lekin Kara chu an rawn be chhen mai a, a han tawng apiang chuan hnung lam an melh ziah bawk a. An hlauhthawn chu Haronga dang hi an zingah an lo awm ru reng tawh ang tih chu a ni. A tuk leh tlaiah pawh chuan an lo kal khawm leh a, hemi tum hi chuan Kohhran upa te leh pa upa lam deuh hlir an lo kal a. Kara dawhkan chu an kil bial ṭaih a, upa pakhat chuan ramhnuai mite kha an kal bo hauh lo, a han ti a. Tukin zing khan kan va thlir a, an vei vel lai kan hmu a ni, a han ti leh a. Pakhat leh chuan, Tuilen hma pawh khan kan lam kama lo pakai hman te pawh an awm mai thei asin, a ti ve leh a. Kara chuan, Tunah sawn ramhnuaiah mau pum an lo va tuk ve mawlh mawlh mai thei bawk. Lo kal kai kha an tum nasa em a, ni rei lo teah an inkar kai thei mai dawn si a, a han ti ve leh a. Upa chuan, An lo kai hma ngeiin kan lo bosan dial tur a ni ringawt, a ti a. Kara chuan dawhkan chu a han chum a, Engtin maw? Ke in maw? a ti a. Pakhat chuan, Ni lo ve, kawng chu mau feiin a khat tlat, a ti a. Karan, Chuti si engtin nge ni ta ang? a han tih chuan Upa chuan, Lui dungah, a ti ta a. Kara chuan, Tihngaihna a awm ngang lo a ni, kan mau pum neih lah kha tuilianin a la bo tawh leh nghal, a ti a. An upa chu a dang duh miah lo mai a, Pum dang kan siam teuh ang a, kan zavai hian tuipui thlengin kan chuang thla thei vek ang chu, a han ti leh ta zel a. Kara chuan chu mite pahnih tum ruh zia chu a hmuhin mak a ti a. Rawklai hnam kan ni vek lo va, Tring leh Chil ho phei hi chu luipui pawh la hmu ngai hauh lo te an ni a, han tla ta ila rawklai lo chuan tunge zuk hleuh thei ang? a han ti leh a, upa chuan hleuh a tul dawn hleinem, pum chungah kan thu ringawt hlawm dawn alawm a ti ve leh a. Kara chuan naupang te hi an tla palh hlawm ange, an nu te lah chu an che chhe mai dawn si a a han ti leh a, upa chuan Pathianah kan innghat ang chu le, kan thleng thla mai ang, a han tih khum leh a. Kara chuan, Lo inkar thla ta pawh ni ila, a khawiah chuan nge kan zuk tawp tak ang? a han ti leh a. An chhan hma chuan Kara vek chuan, Pumah chuan eng vak kan keng thei awm si lo va, bawm te tak teah Pathian lehkhabu, hlabu leh buhfai tlem tih mai loh chu hei hi chhungtin tan a ni vek ang, kan hrethiam vek em? a ti a. Kara bawk chuan, Hei, kumin phei chu kum that kum kan tawng a, Tun hma lama kan la hriat ngai reng reng loh vaimim, buh, thlai fur, fu te na men lo kan thar a, palhla phei chu kan tuk seng lo a ni ber a, heng hi kan kalsan vek dawn tih kan hriat reng a tha, a ti leh a. Chu bakah inchhung bungraw lam, pawisa senga in lo lei tawh lalchin te, thleng te, zam pher te leh thingphel khum te hi in nei kir leh thei tawh dawn lo a nia, a han ti leh piap piap a. Upa chuan Chungte pawh chu kan lo ngaihtuahin kan rilru kan lo siam vek tawh, a ti leh ta zel a. Ka ra vek chuan hetiang thil hlu mahni thawh chhuah sa kalsan vek han inhuam tak mai chu engtizia tak chu ni ta ang maw? Chu bakah khawnge kan pan dawn tih pawh hriat loh nen, a ti a. Kara chuan a kohhran upa hmel chu a han melh vang vang a, hman kuma Thatch Trai phaia kal tura anni ho a beih lai kha a han hre chhuak ta a. Khami tum pawh khan sawm chhuah an harsa hauh lova, an remti thuai thei mai kha a nia. Hlauhna te leh lungngaihna te hre chang lova, rilṭam leh hrehawm te tuar huam bawk si chuan thil chu a tih theih hle tur reng a ni. Tunah chuan thlan tur thil pahnih an nei. Ramhnuai mite laka inthiar fihlim nge nuam taka an in leh lova an buhbal thar te han tlan ho rih tih chu thlan a ngai ta a ni. Upa chuan Kara chu a han melh a. Hlim hmel pu tak hian thlarau lam thil te chauh kan keng ang, kan rinna te, kan huaisenna te, hlauhna neih lohna te leh kan hlimna te hi, a han ti a. Thupui fun hmel pu tak hian heng thil te hi bawma khung chi pawh a ni bawk lova, a han tih belh leh a. Kara chuan chu upa thusawi chu a han hriat chuan a rilru a hahdam huai a, chhuahpui mai tlak an nih hi a ti rilru a. Mahse anmahni fiah nan zawhna pakhat a la nei. In duh phawt chuan nangni chu in la awm thei a han ti leh zauh a. Heng ramhnuai mite hian ar palian, khuang ring te kha alawm an duh chauh, a han ti zui leh a. Upa chuan Kara chu mak ti deuh hian a han melh a, Chu, midang zawng chu muang takin kan awm zui thei tihna em ni? a ti a. Kara chuan, Ni e, a lo ti thuai a. Upa bawk chuan, Kan pastor te chauh an kutah kan pe anga, a tawk mai dawn tihna a va ang ta ve, a han ti leh a, pawi ti hle hmel hi a pu tlat thung si a. Tichuan, guerrilla hote chuan awm min phal mai bakah kan buhbal te pawh kan ei thei anga, kan biak ina hla sak te pawh min phal sak mai thei bawk. Mahse, kan Pathian biak dan leh an thu min zirtir duh zawng a inkalh loh phawt chuan tihna a ni ang. Upa chuan a han ti a, Kara chuan a dik e a lo ti ve leh a. Lalṭin engah chuan Kara chuan upa hmel chu a hlim lo hle tih a va hmu thei a. Kara chuan engmah a sawi rih lo va, upa sawiah khan a duh tawk chu a lo ngah tawh a. Upa vek chuan, A nih loh le, kan pastor te chu kan phatsan anga, van Pathian rawng pawh chu silai a tin reng chung chuan kan bawl ta dawn a ni ang maw? Kan buh, kan khawnvar, kan in leh thingphel khum tih mai mai. A han ti phiar phiar a, thinrim hmel pu deuh mai hian a tho thut a, kal chhuah daih a tum ta mai a. Kara chuan a pawt ding a, Ni lo, i kal tur a ni lo, nem deuh hian a han ti a. Kara chuan an zingah Haronga anga lo ui re ta mai, thiante lo phatsan duh mai an awm leh awm loh fiah nan he thu hi a han sawi a ni bik a. Heti khawpa han fiah hnu pawh hian an rinawmzia chu a lang chiang hle. Chulai hmuna la awm bik te chu an lo duh lo hle hi a lo ni a, hmelma thu thu a awm mai chu an ti thei ngang lo a ni. A hnu deuhah chuan upa bawk chu a lo tawng chhuak leh a, He hmun hi engvanga chhuahsan duh nge kan nih tih hi ka han sawi chiang duh leh deuh e. Kan buh leh bal ngahna ngawt hi kan hlimna emaw kan lo ti leh hman tawh a, tlangram lama kan awm lai pawh khan kan lungngaih fo na chhan kha Khawvawt leh eitur tlak chhama rilṭam tuar leh ṭhin kha niin kan hre bawk ṭhin a. Mahse, hetia Thatch Try phai ruama kan lo chen hnu hian thil hlu tak mai kan zirin kan hre chhuak ta. Tunah buh leh balah kan hausa, mahse duhthlan tur thil pahnih kan nei. Pathian hnena rinawm zel emaw, he lei thil ngaih pawimawh emaw, a eng emaw zawk zawk a han ti a. Tlem a han ngawi deuh va, He thil hi a ni mai lawm ni? I u Sava pawhin van kawngkhar bul a han thlen hnua a thil rawn hriat chhuah tak kha a han ti zui leh a, Kara chu a lo bu nghat a, upa vek chuan chutianga inlarna te chu hmu ve lo mah ila, kan thil tawn te atangin kan zir thei a, zir tawh pawhin kan inngai. Hei hi kan hriat chhuah chu a ni. He lei thilah te hian kan innghat tur a ni lo, van Pathianah kan innghat zawk tur a ni tih hi a han ti a. Ka rat chu a hnuk a ulh teuh mai a, mahse a han tawng chhuak a, Eng zawk nge mipui duh dan chu ni ta? a han ti a. Upa chuan, Nangmah a ni an ngaihchan zawk che a lo ti let ve leh a. Ka rat chuan awlsam teh hian, Kal tur chuan insiam nghal rawh se, hrilh vel vek teh, a ti ta a. A hnu ni hnih ni thum chhung chu thawm riva engmah an hre ta lo va, a huhova inhmuhkhawm dur dur pawh chu tha a ti lo va, chuti lo chu an zinga tute emaw in phatsanin he an thil tum hi ramhnuai lam an lo va hrilh hlauh ang tih an hlau a ni. Pa leh a fapa pawh ngaihdan in an loh thu hlaah ramhnuai lam an lo pan ru daih thei. Pum tuk chu an tan ta nghal a, mau pum 20 vel hi tel khatah an tel a, hlam hnih vela seiin chutiang tel hnih chu an kai kawp leh a, a chungah thutna turin dap chhuat an phah a, pum pakhatah hian nu ber leh pitar leh naupang pathum a chuan theih ve zel a, panga aia tam chu thutna pawhin a daih lo. A chuangte chuan pum tlang chu an vuan tlat reng tur a ni a, a kartu pawh chu Chutiang lui luang chakah chuan a karna a hawlh fuh hle a tul. La chuan hma hauh pawhin ka pa ka hlau han ti tawk te hi an kat nuk mai a, hlauh mai bakah rem mang lova invawn ngheh ran reng mai chu a hahthlak bawk dawn. Nila a sa thla nasa mai dawn bawk si a, a chung han zar hliahna tur pawh chu a awm mang bawk si lo. Ramhnuai mite laka an him dawn phawt chuan eng harsatna pawh chu tawn tlang an inhuam ta a ni ber mai. Chhungkhatin an pum tur an tih zawh chuan thenawmte nen lui kamah an zawn thla zel a, tuman an kal tur pawh chu an sawi lang duh lova. Tlai tin chuan ina mei eng chu a tlem tial tial thung a, in chu a ruak ta zel mai. Thenkhat erawh chuan chet sual a hlauhawm dawn avangin tlema tui a kam hun an nghak ta a. Ramhnuai lam pawh chu an lo lang ta mai lo bawk a, a kam deuh fe han nghah duh pawh an awm. Pa pakhat chuan kara pum tuk tur chu a zui ve a, an chhung hi an tam a, pum pahnih mamawh ngei tur an ni nghe nghe a. Chupa chuan, Kei chu ka la tuk rih lo teh ang, a han ti a. Kara chuan mak ti deuh hian a han en a, Engah maw? a ti a. Chupa chuan, Naktuk lamah chuan lui pawh a lo nem deuh tawh ang a, a ti a. Kara chuan, I tana a nem chuan ramhnuai mite tan pawh a nem ve tho ang, Pathian thlem suh, a ti ta a. Damam vengah lui ral lehlamah chuan Pastor Sienga ho chu he pum tuk thu ah hian an hre tlai bik a, mahse anni pawh an lo harh chhuak ve a, an tan ve ta a. Tunah chuan veng tin chuan thil awm dan chu an hre ta vek a, an thiante hnena an thuchah pawh lui kamah emaw, pial ralah emaw kan inhmu dawn nia tih hi a ni. Tuilianin lei a lak atanga ninga hnuah chuan zing takah Kara chuan a pum te chu vau kamah a dah thla ve ta a. In lamah a kir chho leh a, buk pakhatah a chhungte chu a dah a, a bulah chuan lei a lai khuar a, dar ketli paruk, chawchhumna bel pali, chaw ei thleng tam fe, chemte te leh thingpui siamna bel ringrek pahnih te chu a phum a. Heng hi a buhbal thar atanga a lei te an ni hlawm a, a han vur a, a han tlawh bel hnu chuan a nupui leh fanaute hnenah chuan heng thil te hi hmuh leh pawh ka inbeisei lo, a ti a. Anni chu ran in lamah chuan a hruai phei a, heng kel leh vawk te hi chu midang la awm apiang tan an tangkai ang chu, a chhuak hnuhnung ber ten ramhnuai lamah um liam se a tha ang, a ti a. Kal chu an inpeih ta a, bawmah chuan thil hlu bera a ngaih a Bible chu a han khung hmasa a, chutah vaimim den sawm fun tlem nen a darkhuang bu te chu a khung leh a, lui lam chu a panpui ta a. An hma lam mualkhang chu an han pelh chuan in te pawh chu an pil bo ta a, an in ngei pawh chu an han hmu thei ta lo. Biakin pawh a chhip a mau kraws erawh chu a han en let leh hram a, kraws pawh chu a pil bo leh ta. An chhuk thlak zel avangin eng emaw in a hrawk a rawn hnawh a, mittui tla phungin a han khuh a, chutah inpet ruh tharin lui lam chu a pan thla ta a, hriat loh ram pan chu an tum ta a ni. Valkumah chuan mi eng emaw zat chu an lo zuk thleng thla hman tawh a, chumi zinga kal tawh mi 12 chhiar tel loh pawhin za zet chu an lo tling tawh a, karate chhung lo thlen hun chu an lo nghak thap a. Luikam an zuk thlen thlak ve hnu chuan thingzar hian a pum han herh velna chu a lo dal a. A han dah kiang a, chu thing hnuaiah chuan a pum pahnihte chu a dah kha a ni a. Jian-i chuan, A va ti ve, a han ti a. Chu veleh an fapa pakhat chu a bula midang pumah chuan a va zuang phei dawr a, pum chu a let ṭhelh nghe nghe a. Kara chuan, Fimkhur rawh. Chuan tak tak hnu phei chuan a khalhtuin a sawi chauh ti la, a sawi lai chiah in ti bawk rawh, a han ti a. Kara chuan Jian-i nau pua chu pumah a kai lut a, pum mei lamah chuan a ṭhut tir phawt a, a dang naupang pariat te chu a pum pahnihah chuan zat leh zatin a sem darh a, anni chhung chuan kal chu an peih ta phawt a, an tawt lam chu a ni. Mahse, naupang ho chu an hlim khawp a, an hma lama thil lo thleng tur te leh an lui dung kawng te chu hmuh an chak a. A thlunna kha han zai chat rawh le, tiin a fapa chu a han hrilh a. Ka tih ang apiangin ti ve ang che, a han ti leh a. Pum pakhat zawk chu a fapa upa ber chu a khalh tir dawn ta a. A pa te chuanna tur zawk chu a thlunna hrui a han zai chah sak a, a pum thlunna pawh chu a zai chat ve nghal bawk a. Vaukam chu an hawlh thla dun ta zauh zauh mai a. Kara chuan a la kal ve lo te chu a kut lehlama zapin, Dam takin u le, lo muang suh u, in tlai palh ange, a han ti leh hram a. Chutia a tawng lai chuan pum chu a lo inher hman a, lui lai tui zangkhauhah chuan an invawrh lut ta hlauh mai a. A lui lah chu a kawi nguat nguat mai lehnghal. A han hawi kir zawr a, a fapa chuan a la rawn khalh ve zel em? Jian-i leh a fa dangte kha enge an an ve tih a han en a. A han hmu hman zawk a, a fapa chuan a ke te chhep felin an hma lungpui pumpelh tur chuan a rawn hawlh thla ve thei zel tih a hmu a. Kara chu a thaw huai a, a fapa chuan a khalh ve theih zel a ring ta nghe nghe a. A hnung lamah chuan pum dangte pawh chuan an rawn zui thla ta dum dum a, an chhang chhe bawr hlawm si. Kara chu a rilruin an himna turin a han tawngtai a, an hma lam chu a huphurh awm tan ta hle mai. Lungdo ruk te a tam a, thingluang inphum ru. Hmuh mai theih loh te hi a khat thla tlat dawn si. An pum chu a khaikhup vaih chuan chhan hman lovin luiah chhungkua in an tla hlum vek thei tih pawh a lang reng a. A hlauhawm hle na chungin a tui chu a luang chak khawp a, chu chuan a pui letling zawk a. Thal tui tlem lai chuan an thlen tum hmun chu ni hnih emaw a aia rei mah emaw kal a ni a. Nha Trang thlen hma lui pathum infinna hmun chu thlen an tum phawt na chu a ni. Mahse, hetianga chak hi chuan ni khat emaw, ni khat leh chawhma kal emaw chauh a ni thei ang. A tir lam zawng kha chu Kara leh pum khalhtu dang zawng pawh chuan kawng dang engmah an ngaihtuah chang lo. Zir chawp nen, dal tu lo tam bawk nen, mahse zawi zawi chuan a ningkhawng an hre thla tial tial a. Daidul Lizawn zau deuh lai te an thleng thla a, an rilru mar teuh pawh chu an han thlah dul thei ta deuh va. Hlauhna lamin a rawn bei leh thung si. Vaukam atanga hel hovin lo bih thla ru reng ang hian an inngai tlat mai a. Chawhnu tlang her velah chuan kara pum atanga hla vak lova rawn khalh ve tu chuan, Saw le, sawlai thinghlim hnuaia saw silai keng ka hmu, hmanhmawh rawh u, a han ti tuar mai a. Kara pawh chu a han hawi ve zawr a. Khalh sual a hlau si a, a en rei ngam lo. Chu pa sawi chu a dik leh dik loh pawh a hre thei lo. A dik a niang, a hnung lama mite pawhin an rawn hmu thla ve ta zel si a. Chuta tang chuan Kara chuan vaukam hrulah chuan a khalh ta a, chu lui chu a kawi thut a. A han khalh kual pah chuan Kara ngei chuan mi panga silai keng chu a han hmu ve ta ngei mai a. Kemis dum leh kekawr tlawn dum an ha a, che lo chang lo hian an thu a. Lung milem te pawh hi an ang lek lek mai. Kara chu a chi ai buai thelh mai a, han bik bo theihna remchang te chu a melh ta ruai a. Mahse chu laiah chuan tihngaihna a awm si lo, pumpelhna kawng a awm hauh lo. Mahse a huaisenna chu a lo chhuak leh thei ta a. Pathianin chung mite chu bengkhawn lova a pum khalh lai chu ngaihven zawk turin a hrilh em ni tih thei a ni. A rilruin. I hnathawh lai kha ngaihtuah zawk rawh, i mi hruaite hi him takin thlen rawh, chu chu a tawk rih e, a inti a. Tichuan, a pum khalh lam ngawt chu a ngaihtuah ta a. A lui pawh chu a lo zim zual a, a luang rang a, khalh pawh a har. A hna ber ni ta chu fimkhur taka khalh a, Doruk awmte chu a hnunga mite hrilh thuai chu a ni. Helho lam ngaihtuah chang lova a thiamna leh a rilru zawng zawng a han hmang lo thei lo chu a lawmna a ni. Kha silai kengte khan an lo tin reng ang tih te chu a han ngaihtuah leh zawk thin. Mahse khalaiah kha chuan chu lui chu a suar deuh va, a kawi deuh nghet bawk a, pum pawh chu a khalh chak loh theih lova, silai kap thiam fe tan lo chuan han inkah fuh pawh a har ang. Chutah helho zinga pakhat chuan, Kha, hmahruaitu kha, i pum kha, helam kamah hian rawn thlung bet rawh, a han ti ta tlat mai a. A mit sir chuan chupa chuan a silai hmawr lam chuan a thlun behna lai tur chu a kawh hmuh a, Kara chu a nui hawk ṭhelh a, hetiang lui luang rang si, pum khalh thiam vak loh nen, a ni duh lai hmun khera han inhawlh din chat chu thil tih rual a ni lo, tih pawh tum se a tlin lo reng reng ang. Ding duh hek lo, ding thei bawk hek lo. Kara pum chu a kal ta zel mai a, Kara chuan silaia an kah thuai thuai mai a ring deuh nghe nghe a. Chutih lai chuan a fa naupang te chuan Kara ke chu a lo vuan a, Min kap hlum dawn em ni ka pa? a han ti a. Teuh lo mai, tiin a han chhang a, a chhanna chu amah pawh chuan a thlamuanpui zui nghal bawk a. Midang a hnunga rawn zuitute pawh chuan an lo hmu vek si a, an hlau ve hlein a ring a, amah ngei pawh chuan a hlau tho mai. Pum dangte pawh chuan an rawn zui zel tih a han hmu a, lui luang chak lai chu an rawn thleng thla ve tan hlawm a, Kara sul hnu zui chuan tum ruh takin an kal ta zel a, a hma lam chu a zuk en thla a, Yat za vel atang chuan chu lui chu a kawi ta nghut a, chuta tang chuan kah fuh theih pawh an ni dawn tawh lo. Chulai pan chuan an inkar sauh sauh a, an zuk thleng thla ta nge nge a. A zuk thlen hnu hian enge lo ni ta zel, a bak enge an tawh leh dawn? Bung sawm pasarihna Chu lui kawi lai chu an thleng thla ta vek a, him tawh a an inrin tehlul nen guerrilla ho bawk kha an hmu thla leh ta zut mai a. Pakhat chauha vaukama silai nena lo thu reng te, pahnih pathum rual te pawh an ni. Mahse, a tumah chuan lo ti buai zuk tum hauh lova. A lo thim tan ta a, kara pawhin doruk pawh a hmu tha hlei thei ta lo. Lui laia tiau pho lo awmah chuan a inkar kai ta a, a dangte pawh chu an rawn inkar kai ta vek a. Kara chuan, Hetah hian zan in chu kan riak ang, tih pah chuan chhangchhe ho chu a lo hlang thla zel a. An hah tawh hlawm bawk a, riah hmun han sual chu an duh vek a. Thenkhat Viet Cong ho hlau deuh deuh te chuan chaw pawh an ei tha thei lo. Chawfun ṭhing nu ho pai te mai kha an ni hlawm bawk a. Zan in chu dam khawchhuak hlawm tak i maw an ti hlawm a. Tuman mei an chhem eng ngam lo. Ramsa lakah chuan tui luang chuan a lo dal dawn a, tin hmelma lakah pawh eng emaw chen an him phah bawk ang. Englek hawl e, an riak lo thei si lo. An zing atang chuan vengtute an insiam ve a, eng chu an hmu lem hlei lo va. Khawvar hma daihin an tho vek tih tur a ni. Kal leh mai pawh an inpeih ta hlawm a, an inhnihna pawh chu luidung harsatna bawk chuan a lo hmuak leh tan ta. Thui fe an kal hnu chuan phaizawl chin an thleng thla ta a, helai chin hi chu sawrkar ram awp chin a lo ni ta bawk a, ramhnuai mite pawh hmuh tur an awm ta lo. Kara chuan chu mi zing atang chuan inchung sen te leh La Citadel kulh bang te chu hmuh thuai thuai hi a inbeisei tlat a. He hmun hi a kal hmasa te nena an inhmuhkhawmna tur a ni a, Lok sap kha chulai bawrh sap chu a ni tih Kara chuan a lo hre tawh a. Chhun lai a ni ta tiin Kara chuan lui kawi khat chu a han khalh liam leh a, chutah chuan French kulh bang chu a va hmu ta hlawl mai a. Chuta tang chuan fimkhur takin pum chu a khalh a, inkhalh chhuahna remchang chu a melh reng a, a hnunga mite chu a kutin a han zap a. A hnaih tak tak hnu chuan midang lo dingkhawm te pawh chu a va hmu thei ta a, anni chuan kutin an lo hui hlawm bawk a. In lo thleng ta a ni maw? An lo ti chul a, a hmei a pahin an lawm khawp a, an lo zuang tawr tawr hlawm a. Thu lah a thang chak khawp. Tlangmi ho Citadel-a awm zawng te chu an lo tlan khawm a, an inhmu ta hlawm a. Kan mite an ni reng mai, Kara chuan a han ti a, a pum chu a ti ding dawn tih chuan an hmel te chu a va hre thei ta a. Jonglo veng te kha an lo ni hlawm a, Joava pawh a va hmu a. Pum zawng zawng an intih din vek hma chuan han inchibai vel pawh chu a theih chiah rih lo va. An han thleng kim ta a, an thian lo thleng hmasa te nen chuan an han inchibai kual vel ta a. A hmasa berin Kara chuan, Ka u Sava a awm ve em? a han ti phawng mai a. Chutih pah chuan a hawi vel ruai bawk a, tumah a chanchin hria an awm lo. A han zawh apiang te chuan, Engmah a chanchin hriat kan la nei rih lo, an ti zel a. Ani chuan, Dalat atangin emaw, Nha Trang lam atang tal pawhin a han ti leh a. Anni lah chuan an lu an thin khum leh mai thin a. Kara chu a ngawi ta hmak a, a lungawi thei ta ngang lo va. Reilo te hnuah chuan lui kama ding khawm zingah chuan Sava nupui Dreamy chu a va hmu ta hlauh mai a. Sava chanchin eng emaw tal hriat a neih leh neih loh a han zawt a. Ani pawh chuan engmah a lo la hre bik si lo. Ka u, ramhnuai miten an that ta tih zuk hre tur ringawtin a ni maw hetah hian kan zuk chhuk thlak? a ti a, a kun ngaih mai a. Joava chuan Kara rilru mang ang lutuk chu chhawk tumin a va bia a, ramhnuai mi ho an rawn tawk thla ve em tih te a zawt a. Zawi zawiin Kara rilru chu a lo insiam chho hret hret a, a tir chuan Joava pawh chu a chhang mai lo. Joava chuan a han zawt nawn leh a, Kara chuan, E tawk e, kan rawn hmu thla zut mai, a ti a. Tuiluang chakin silai mu laka a chhandam dan te chu a hrilh ta a. Joava chuan, Keini pawh Pathianin min pui a ni, a ti a. Joava ho chuan, Pum panga an ni a, kan pum a khaikhup thawk mai a, mahse tumah tlahlum kan awm lo, a han ti leh a. Joava vek chuan, Kan pum chhia siam tha tur chuan vaukamah kan hnuk chhuak a, chutih lai tak chuan vaukam hnim atang chuan mi pakhat a lo zuang chhuak ta mai a. Enge kan tih min han zawt a, keini chuan Khale, kan tawpna ni kan thleng ta le kan ti mai a, min kah hlum vek kan ring a, a han ti a. Kara chuan, Ramhnuai mite zinga pakhat a ni maw? a ti a. Joava chuan, Silai pawh a keng a, a mute pawh a tai vawn teuh mai, a ti a. Chutih lai tak chuan chu pum chhiatna a tel ve chuan an titi chu a rawn zawm ve a. A tawp lamah phei chuan chu ramhnuai mi chuan a silai chu a dah lawk a, pum chu min siam that pui ve ta mawlh mawlh nia, a rawn ti chhuak a. Mi tam takin Kara chu an rawn bawr a, Bawrhsap chuan Citadel kulh chhunga in lian pui mai chu tlang mite luah rih a phalsak tih an rawn hrilh a. Chutia tlankhawm chu zathum zet an lo tling hman der tawh a. In chung nei hnuaia han awm leh pawh chu an thlalel tawh hle a. Kara ho lo thleng thar te chu luikam atang chuan Citadel kulh lamah chuan an hruai ta a. Lawksap in in lian a hawh tirah chuan an hruai phei a, chu in chu a lian tha kher mai a, tunhma chuan lal in a lo ni tawh thin a, mahse a cheimawina te chu a bo zo tawh a, a bang te pawh chu Kawngka tiat tiat hian a pawp thluah tawh a, chu in lianpui chhungah chuan pindan lianpui pakhat hi a awm a, chung raltlan ho chuan an luah a, an kawmawl te chu han in pindan hran nan an hmang hlawm a, a lum a kawmawl pawh a tul ta si lo. Kara thlen thlak hnu rei lo te ah chuan Joava chuan Kara chu a kuai hrang a, Thatch tray a la awm te chhanchhuah dan tur chu a sawipui a, ho khat inthlan chhuah a ke a kal a rawt a, An pum tur te chu kan han siampui mai ang a, tichuan an lo thleng thla rang ve thei ang, a han ti a. Kara pawh chuan an tawm rei lutuk chuan zalenna kawl eng hmuh ni a awm lovang tih a ring a. Engtin nge kalkawnga mau fei te leh puak thei phum te kha in kal pelh tak ang, a han ti a. Joava chuan Loksap nen Vietnam sipai zarual zet an lo inrin tir thap tawh hi a lo ni a. Mithiam chung puak thei phum thian fai tur te pawh an tel dawn a, Sipai dangten Viet Cong lakah an hum chho zel bawk dawn a ni. Kara chuan a la rem ti thei chiah rih lo va. Joava chuan, Tunah chuan tui pawh a lo kam hle tawh ang a, pum khalh pawh kan kal lai ai kha chuan a zia awm hle ang, a han ti a. Kara chuan, A dik khawp mai, mahse vaukam atanga silai a han kah mai kha a harsa dawn ta lo va, a ti ve leh a. Ramhnuai mite kha an la awm rengin a rinawm si a. Kara chuan he lawng kawng ralchit awmzia kha a la hre reng mai si a, a mite himna mawlh chu a rilru ah a cheng si. Mahse Citadel kulh chhunga lo cheng tawh te chuan eitur an tlachham tep tawh bawk si. Puma an kar thlak tlem lah kha an ei zo tawh bawk. An han hawi kual vel a, eitur nei lo nunau lah chu an thu tlim hmur mai bawk si. Anih leh kal tur chu han thlang chhuak rawh le, a ti ta a. An vaiin han kawi thla vek ang che, buhhum pawh a tam thei ang ber rawn phur thla ula, hei kan mamawh nasat dawn hi a han ti zui leh a. An pum te chu chhiatin in te chu an sa tan ta a. An lo thleng thla tam tial tial anga in luah tur duh an tam zual zel dawn tih Kara chuan a hmu lawk a. Christmas hma kar khat velah chuan mi 20 lai chu an inkhawm ta a, sipai zarual zet nen chuan Joava ho chuan Thatchrai lam chu an pan ta a, Karate chuan an va thlah a. Ke chuan ni hnih chu inkal ngei ang, tin pum tuk nan ni hnih dang, lui dungah ni hnih emaw bawk, chuti anih chuan Christmas niin emaw chuan kan lo beisei ang che u, a ti a. Kara chu a insakna lamah chuan lui kam nisa deuh maiah chuan a kir phei leh ta a, an vai mai chuan an hotu en vek mai a, amah pawh chuan mak a ti deuh a. Sava awm ta si hek lo, amah bawk kha thatch tray chhuahsan thu petu a nih kha. Amah bawkin inthiar chhuah ran thuai tur thu a pe a, tunah pawh hian Citadel kulh chhungah ringawt chuan an leng dawn lo tih hriain buk te te a lo sa leh tan ta a ni. Chutia buk sa a a buai hle lai pawh chuan A u Sava chunga thil thleng chu eng chiah a ni ang maw tih chu a ngaihtuah reng tho. Nikhat chu an buk sak kha chhun chawlh neiin chaw an ei rih dawn a, an awm khawm a, chutih lai chuan naupang te hian Uncle chu heta hi a awm an ti chul a, an hawi phawk hle hlawm ta mai a. Kara chuan pa ho zingah a kil ve a, a han hawi phei a, pa pakhat Darzawna kawngkhar lam a va en phei chuan a u Sava sam kir ni ngei tur hi a va hmu ta tlat mai a, Ani pawh chuan a ring ngam rih lo. Mahse a chaw ei lai chu a zuang tho thut a, kawngkhar ah chuan a va dak a, a han en chiang a, a u chu a lo ni tak tak reng mai a. Ka u, ka u, tiin a che ta chiul mai a. Pawnah chuan thir sakawr chunga thu ti tih chung chuan mite a lo be vel mek hi a lo ni a. Kara chuan, Ka u, a han ti leh tuar a, an chaw ei lai pawh chu hre chang tawh lo chuan, Sava hmu tur chuan an phek tlan chhuah ta vek a, Sava chu an hual tup tup mai a, tunah chuan Sava ngei mai chu a lo thleng ve ta. Sava chu a nupui, a pa, a unaute leh a hruai te ngei zingah a awm ta. A nupui Dreamy chu a tap ta phawng mai a, Kara chu ngawi reng hian a han tawngtai a, Sava erawh chuan a fate chu a kuah khawm a, midangte chu a be reng bawk a. An zavai mai chuan Sava chu An chunga thil lo thleng te chu hrilh an inchuh a, an ri ta nuai nuai mai a. Sava chuan an zawhna te chhang pahin a chunga thil thleng ta te chu a hrilh ta hlawm a. Khatia a han chhuak ta ringawt mai kha Pathian venna in him takin Dalat chu a thleng a. A kalna kawngah pawh Rawklai leh Chil khuaah te thu a hril thei zel a. Chutia tlangrama a kal kual chiam pawh chuan ramhnuai mi pakhat mah a tawk hauh lo bawk. Dalat atanga Natrang khua a lo luhin He citadel-ah hian a mite an awm tih a rawn hria a, thir sakawrin bak lengin a lo tlan ta a ni tih a hrilh hlawm a. Sava hian hrilh tur tam tak a la nei a, mahse Thatchray atanga a mite an lo kir leh hun atan a khek ta rih a. Kara chuan Krismas ni in emaw, Krismas hma ni chiah ah emaw an lo thleng ang tiin a u chu a hrilh a. Enge Krismas atana inbuatsaihna te in lo siam tawh tiin Sava chuan Kara chu a zawt a. Engmah siam hran pawh a la ni lo bawk a, Sava chuan chu lamah chuan mawhphurhna a la tan ta zawk a. In sak lam chu Karan a ho va, Krismas inbuatsaihna lam reng reng chu Sava kutah a innghat ta vek a. Krismas hma ni chu a lo thleng ta mai a, thatch tray a han kal te lah chu an lo la thleng si lo, mipui chu an ngui nguai ta mai. Naktuk chuan mathei lovin an lo thleng ang, Sava chuan a han ti a, Krismas programme pawh chu an ti ta rih lo va. A tuk Krismas ni chu a lo thleng ta ngei a, lui dung lam chu an thlir zut hlawm a, pum lo chhuk thla hmel chu an hmu lo. A tuk zingah chuan Sava chuan, An lo thleng emaw, thleng lo emaw, kan programme chu kan ti tawh reng reng ang, a han ti thak a. Ni tlak dawn ruai chuan Krismas lawm nan Sava ho chuan in lianpui chhungah chuan an inbuatsaih a, an zo thaw khat ta a. Chutih lai chuan Savan au thawm a hre ta. Lui lam atang chuan ri chu a lo kal a, pum hmatawng kha a lo thleng hi a lo ni a. Lui kam lamah chuan Sava ho chuan an phek tlan thlak ta a. Sava chuan a han en chho va, mittlin tawk mai chuan an rawn inzui thla zut zut mai a. Pakhat khatin vau kamah chuan an inkar ding zel a, mihring te an chhuak a, buhhum ip te pawh chu an khai chhuak tel deuh zel bawk a. A tir chuan Sava chuan 20 vel lek turah a ruat a, a lo ni ta hauh lo mai a, thim thleng rakin an lo thleng cham chi ta mai a, hei zet chu pempui a tling ta, a hnuhnung ber a inkar din chuan za mai pawh ni lovin pum zali a lo ni zawk a, mihring pawh sangkhat zet an lo chuang thla a ni. Joava chuan, Kan theih tawkin buhhum chu kan rawn phur thla a, a han ti a. Sava chu a hlim hle mai. Tun hma lama a tleirawl kaihhruai mai siin a, heng thil nasa tak a han ti thei ta mai hi a chhuang hle mai. An buh rawn hawn lah hi a thar diai a ni bawk nen, pumah khan hmun a awm thei ngang lova an rawn keng tam thei lo zawk hi a lo ni a. Joava chuan, A thenin pum kan tuk a, a thenin buh kan la a, kan phek buai a ni ber e, a han ti a. Thatch ṭaia kan han riak chu a hlauhawm hle mai. Zanah hian ramhnuai mi ho chuan kan buk te an rawn kap a, kan sipai te khan an lo kap let ve leh a. Keini lam chu thi leh hliam kan awm lo, anni erawh chu kan va hriatpui lo va, a han ti zui leh a. Nu ho chuan a lo thleng thar te tan zanriah an han buatsaih chuk chuk a. Christmas programme chu tlai deuh mah se tih tho tho an tum a, hetiang reng renga Christmas hlimawm hi an la tawng ngai bawk hek lo. Sava lo remruat tawh angin hmeichhe naupang leh mipa naupang inchawhpawlh zai pawl chu an lo lang tan ta a, an inchei dan pawh ke ruakin hmai hnawih var deuhin kamis var hain hmeichhia inkawr chhing var, mipa inkekawr tlawn, hmeichhia inpawnfen dum. He zan nena inhmeh a an rin ang chiahin an rawn inṭam chhuak a ni. An hla sak lah chu lawmna lam hla hlir, chu kulh chhunga han sak atan pawha uiawm te an ni. Naupang pual chu an zo ta a, darkhuang beng pawl an lo lang leh ta. Darkar rei vak lova hmelma hlau chung chunga lui dunga lo chhuk thla hlim te pawh kha an ni hlawm a. Heng ho hian kara darbu chu an han tum ta tak tak a, ri mawi deuh mai, bengverh tak mai an han tum ri chhuak thei ta mai a ni. Sava chuan eng emaw sawi duh riau a nei ta tlat mai le. Pathianin nangni leh keini hi min veng him a lo nih hi a han ti phawng mai a, an inthen dawn zan hlauh awmzia te kha an han ngaihtuah let hlawm a, Sava sawi dik zia chu an hre vek a. He hmun hi chu ven him a ni a, Pathianin hetah kher hian min hruaikhawm ta reng a nih hi. Hetah hian han awm phawt ila, sawrkar remruat angin khaw thar kan la kai ang chu, a han ti leh a. Anmahni hlang ringawta tlangrama an awm thin hun kha zawng a tawp ta a ni tih a hrilhfiah sak a. Kan khaw thar hmun tur pawh sawrkarin a ti fel tawh awm a nia, sawrkar duh dan ang thlapin kan rem dawn nia, a han ti leh a. Chu hmun tharah chuan zalen takin Van Pathian pawh an be thei ang tih te a hrilh a, hei hi sawrkar lam pawhin an rem ti tawh bawk a. He Citadel hmun hi chu a la ral muang tawk lo va, Viet Cong ho lah chuan lui mawng lam an rawn hnaih thla zel bawk si. An hmel tak hmuh rih ni lo mah se langin a chenga te tan chuan fimkhur a ngai tan ta chu a nia. An khaw thar chu hung chhuah vek a ni ang, Mau fei tun hmaa an ngei em em thin khan hung chhuah vek an ni bawk ang. Pawnah chuan lei laih khur thuk tak a awm kual chhuak vek bawk ang. Lawk sap Sava thian chuan tlangval ho chu silai leh a mu te. pek an ni ang a, kawngkharpui bulah chuan chhun zan zawmin silai nen an duty ang. Tin a tul chuan an fehna ah pawh sipaiin an veng zel ang. Tunhma anga chanhai chuan an awm tawh ngai lovang tiin Sava chu a lo hrilh tawh a ni. Engtik ni ah emaw chuan Thatch Trai ah ngei pawh khan kan la kir leh mai thei a nia Sava chuan a han ti leh a, mahse hun rei tak hnuah lo chuan a theih a ring bik lova. Tunah chuan ramhnuai mi hlir an awm khat tlat si. Khatiang em a buhbal hlawk leh eitur hniang hnar kha chuan an awm leh lawk lawk tawh lovin Sava chuan a ring a. A pawi vak hleinem, ama nunhlui te pawh thlir kirin Khawvel lama hlawkna hi chu thlarau lama hlauhna a nih thin kha. Lalchin chauh chi an ni bawk a, a thim deuh ruih a, an hmel pawh hriat hran a harsa deuh va. Mahse Sava chuan Duyini leh Tahiani te pahnih chu a va hre hrang nalh mai a, he pitar pahnih te hi hmana thisen thuthlung avanga Pathianin anmahnia hna a thawh lanna te kha an ni. Duyini avangin Tahiani hian Pathian a lo hmu ta kha a nia, a pi zawn lakah hian engtia tam nge Sava hian a bat. Rawklai ho pawh chuan Duyini lakah hian lei an va ba nasa em, Sava ngei pawh hian lawmthu sawi sen loh bain a inhria. Laiona, dawithiam ni thin khan ngun takin a lo ngaithla bawk a, Pathian hian tu chungah nge he Laiona aia a thawh nasat? A mit hian a chanchin hlui chu a hril mai, mei alh ang mai, mit pu a nih thin kha. Hlauhna khur thuk tak atanga Krista a a lo luh meuh chuan zahngaihna ah a lo zuang chhuak ta a ni. Sava chuan Kara chu a han en a, an nupa a chhangchhe bawng bawr chunga kha lungpui lawn theih loh an lawn chhuah tak thu te kha a han sawi lang leh a. An lawn chhuah tak avang chiah khan heng Tring ho hlau leh Saruak thin leh ṭam reng reng te khan midangte chanchin hi an lo hre thei ta a nih kha. Sava chuan Thatch Trai-a an awm lai te kha a han sawi kai ta zel a, engvanga khatah khan lo zuk awm reng reng nge maw an nih le? A chhanna chu mihring hi chhang chauhin an nung lo, buh ringawt pawhin, vaimim pawhin, hun leh kum vang pawh ni lovin tih zirtirna dawng turin kha phaiah khan an lo zuk cheng a ni. Sava pawh van kawt chhuah thlenga a han kal khan he thil bawk hi a ni a hriat chhuah phah ni. An thil neih te kalsan an huamna khan an nunna leh zalenna chu a thlen ta a ni. Sava chuan a sawi rei ta hle, mahse tumah in zan a rei tawh tih an hre lo. Thu tlem a tih chu a lo tam hle mai, lawmthu sawiin a ti tawp ta a. Chu khawtharah chuan a mite chu an cheng dawn ta ngei mai. Ani pawhin chhungkua a chen ve a chak a, mahse ani hi zawng a thei ve lo, a zin kual leh tan a tul ta. A rilruin hnam pakhat a vei leh tlat tawh. Kum tam tak a ni tawh, Isua chanchin hrilh turin Kesola nen True hnam zingah an kal a, a hnuah Pu Jackson-a nen Tama nen, Nama te nen pawh an kal tawh thin a, mahse tun thlengin an la eng lo hle tih a hria a. Keimah ngei hi ka kal ang, a ti ta a ni. A bul atang bawkin kan tan leh dawn a nih hi. Chru hnam, Chil ho, Tring ho leh Rawklai zingah pawh a tam zawk hi ring lo mi an la awm si a, kan heti kum khua dawn a nih hi, a ti a. An zinga pakhat chuan thim zing atang hian Phaizawl kan chen duhna ngai lovah khan asin an chen a rawn ti a. Sava chuan, Ni e, kan chen duh thin lohna zawng a ni ngei a, mahse Pathianin min tir si a, han hnial chu ka thei lo, a tih san a. An khaw thar phuak luang an tih an kai hnu kum khat a vei hnu chuan Pathian zuitute chuan inhmuhkhawm an rawt a, tawngtaina leh lawmthu sawina ni ber turin an ruat a. He mi ni atan bik hian Kara chuan Dawia hnenah lawi ruai i ṭheh ang u a han ti a, Dawia chuan, Lawi pawh kan nei lo a nih hi, buh lah kan thar tlem hlawm hle si a, a han ti ve leh a. Chutah Kara nen Dawia, Sienga leh Joava te chuan in tin fangin thawhlawm an khawn ta ringawt mai a, lawi pahnih lei theihna chu an khawn ngah ta a. Hei hian khawtlang ruai ṭhehna chu an siam ta a, tun hma lama an lo tih fo tawh angin an vela ring lo mite chu an sawm khawm a, Pathian an chunga a ṭhat zia an sawi te chu an ngaihthlak tir a. Hei hi kum sangkha zakua sawmruk pakhat kha a ni a, a kum leh ah chuan an buhbal pawh a lo hlawk ta hle a. December ni 26, sangkha zakua 62 ah chuan ruai an ṭheh leh a, hemi ṭum hi chuan an indaih ta hle mai. Chaw tam tawk, vaimim nen, buhtui chi nen an insawngbawl thei ta a, lawi pawh pali lai an talh a. Sava pawh Krismas hmang turin a lo zin a, biakin pali-ah a zawna a thuhrilna tur an lo buatsaih diam a. Tin, anni pawhin hla sa tur leh Pathian thuchang chhiar turte an lo inruat diam bawk a. Mipui hlim hmel a han hmuh chuan Sava chuan, Heng kan thil tih ropuina hi Pathian ta a ni, a ti hlawl nghe nghe. Van hlimthla pawh a lang thei hialin a hriat a. A la cham laiin tlai khat chu a thian bul deuh deuh te nen Dawia inah an thu khawm a. An zawhna chhan pahin an nunna chu hlauhthawn awm tak reng a la nih thu a hrilh hlawm a. Zan khat chu zanlai a ni tawh ang tih hian kawngkharah an rawn kik dawk dawt a, thinrim taka tawng ri te pawh ka hria a, ka chhang lem lo va, ka ngawi mai a, ramhnuai mite an nih ngei ka ring bawk a, min rawn la dawn ta ngei a nih hi ka ti rilru hman a. Ka in chu chumi zan chuan a thim tlat a, ka awm an ring lo nge ni, an kal leh ta mai a, a han ti a. Pakhat chuan, Haronga kha a tel ve em? a han ti var a. Ka hre lo, ka va en zui lo bawk a, a ti a. Mahse, Haronga chu a la bo zui ta zel tih erawh chu a hre chiang thung. Engtikah emaw chuan Haronga nen pawh hian kan la inhmu leh ngei ang, a han ti a. Thenkhat chu an lo ip chawih chawih a. Ni e, Haronga hian min that turin chhia chu a cham ngei a, mahse Pathian lamah ka hneh kir leh theih ka la inbeisei tlat zu nia, a han ti a. Haronga lakah hian a beidawng thei lo. Pathian siam a ni a, ngaihdam ngai leh hmangaih tur a la ni. Sava chu True lama a kir leh a hun ta. A haw dawn tuk chuan Joava in a tlawh a, Darkhuang beng ho an lo inhmu khawm a, rei lo te a han tel ve nghe nghe a. Han chen ve leh tak a nap a, hmana hmun khata chen ve tawh a chak kha a lo lang hman a, mahse hna tul in a tur si. Chhandamtu hausa a chu la hre lo an tam si, van kawt chhuah a a hmuh te ngei pawh kha. A darkuang ben lai chu a neitupa hnenah a pe leh a, a bawm chu a khai a, a chhuak leh ta a. A lo hawi let a, a kutin a han zap a, a kal ta nal nal a. Biakin pakhat chu a han kalh pelh dawn chuan Christmas inbuatsaih nana an biakin cheina ah kulh kawngka ang hi an siam kual ruih mai a, a tlung hmawr hma lamah chuan mau cross sang tak hi a han hmu ta a, van dum pawl nen chuan a han en zawn chho va, a lo inkham chho rung mai chu a han en leh thin a. An hmanlai insei puia Chutiang deuh thingtlawn seipui mai an phun chhoh thin chu a han ngaihtuah chhuak a, mahse, chu thingtlawn chu an inthawina lawi thisenin a bual thin kha a ni a, a sawt si lo. Kraws, Isua kraws pawh inthawina hmun a ni ve tho tih te a ngaihtuah ta a. Van Pathian leh mihringte Pathian tih ve a lo indanglam hleihzia leh a inropui hleihzia chu a lang chiang hle in a hre zual a. He inthawina chi hnih te hi a hre chiang ve ve hle tawh bawk a, a eng zawk hian nge naktuk naktip vawiin ngei atan pawh hian beiseina pe thei zawk, a eng zawk hian nge hlau lova a hma lama thil thleng tur te sut zel huam tir thei tih pawh chu a lo hre chiang ta hle a ni. A tawp ta. Awle tikhan Vietnam hnam mawl zingah Mau Cross tih lehkhabu chu kan lo chhiar zo ve leh ta reng mai a. Lehkhabu dang rawn chhiar leh thuai ka tum anga min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.